Son who feel Mizoram State Sport Council nuaya thotir ani em thotir ni ta se atho na poisa hi na anzo toa pek thei ani to angem etika nge pek thei ani ang tikha ka zo belna ani e Who Speaker Chun Hu Chung Chang hi Chun Hu Chung Chang a hian Mizoram State Sports Council in e ku thlang na kan nei lo agreement kha aum lo ani ti chuan var balin soipian om to em kan threlawa ziakin sarkara thil ti engma om si lawa chu wang chuan e ti thei dan tura hi soithia mahara chun hu bi ka hianin pu speaker sarkar nena thuthung engma om lo zia ka da engma om lawa chu wang chuan na thok tu te an lo om to ani poin zia ka om si lawa nan thok ani chuan Speaker